Candidate chu hetiang hian zirtir a ni a, thil engkim hreawm anga lang te hi a nih takah chuan a lo chhe vek kher lo thei a, thil hlimawmna zawng a tha vek kher lo ang hian. Tin, hemi hian a khawvel thlir dan a sawhsawn tir a. Khawtlanga tual chhung miin a hmuh dan leh thlir dan atanga khawvel huam zau zawk thlir thiamna lama hmasawnna ang hi a ni. Tu emaw chuan hetiang hi kalphung tha leh phurawm tak a ni an ti thei a. Tiena awm tawh hotu pawl an awm a, chung ho chuan hringfate chu an theihna sang ber lam kawng an kaihruai a ni. A nuamah leh hrehawmah, a tha emaw a chhia te pawh. Manta Bazar. Insawi theihna pawh ni lovin blanket chi hrang hrang keini aia nei kim hi an awm bik lovang. Insawi theihna pawh ni lovin bedsheet, bedspread, rizai, puan lum. Insawi theihna pawh ni lovin duhthlan tur kan nei vek e. Insawi theihna pawh ni lovin thosi len folding changkang tak pawh kan nei. Kan thil neih te hi a man tlawm atanga a to ber thlengin kan nei. Insawi theihna pawh ni lovin inneihna a man ei tur te leh present pe tur tan phei chuan pan ngei chi kan ni. Insawi theihna pawh ni lovin Manta Bazar ah kan bazar. Insawi theihna pawh ni lovin wholesale leh retail in kan pe thei reng e. Manta Bazar, Saron Veng. Near Police Run, Phone, 943615 3252 98560 9048. BB Glow hi Korea ram atanga hmai vun enkawlna bik tur atana hmuh chhuah thar an duh leh hlut em em a ni a. Hmai vun tinungtu, sel chhe tawh siam tha lehtu a nih bakah vun ti hriseltu, ti thartu leh bawlhhlawh paihfaina damdawi tha tak a ni bawk. A bik takin kum upa lamin kan buaipui em em vun chuar a tih reh bakah vun a ti lang mamin a ti nem hle a ni. Khawvela hmai enkawlna tha chung chuang ultrasonic facial treatment leh high frequency facial treatment chenin kan ti thei e. Microplasma treatment, eye lifting, mit vun chuar pawh mar, wrinkle treatment, scratch marks treatment, khua vang chhinchhiah leh pangti chawr chenin kan paih thei bawk. Eyelash extension, lip colouring 3HD, 6HD eyebrows, 3D microblading, makeup leh bridal makeup ah pan theih leh koh theih reng kan ni a, permanent makeup course hrang hrang zir duh tan a zir theih reng bawk e. BB Glow treatment hi Korea rama microneedle hmanga hun engemaw chen daih tura hmai enkawlna a ni a, KFDA pawhin za zar phur thlap a ni. Tapui Beauty Zone ah hian in lo leng lut ve theuh dawn nia. Tapui Beauty Zone, Sakawrpului, Pu Zorema Building, Electric Yma Hall bul, Contact, 8974 719 106. I mitthla lei suang tuna i hmuh thin sofa set design mawi leh changkang tak tak te kha Arcadia Furniture hian an siam sak thei reng che a nia. Arcadia Furniture hi Mizorama sofa set siam chhuak tu hmasa ber an ni angin duhthusamin experience an nei tha a. An kut hnu a mamin belh chian a dawl a, an kut chhuak hmang tawhtute chuan an zawng chhang fo thin a ni. Heng thlalak kan rawn tarlan te hi anmahni kut chhuak ngei te an ni a, i lungawipui thlap ngei tur sofa set design mawi leh tha, nalh, changkang leh belh chian dawl bawk si i zawng a nih chuan Arcadia Furniture hi rawn pan ve rawh le. Arcadia Furniture, Reverend Zairema Building, Zarkawt, Opposite Adidas Showroom. Stainless steel atanga hmanraw pawimawh siamna hmunpui, Mission Veng Khamphei Kulikawn Road ah hian lo leng lut ve teh le. Stainless steel ah chiah insorbing kan nih avangin kan kut chhuak hi A that leh that loh han bel chiang ve teh le. Experience tha tak nei kan nih avangin pan man hla tak kan ni. Kan kut chhuak hi a changkang a, a tui ek ve thei lova, a mawi bawk a, customer ten an mitthla leh suang tawh ang che in kan siam sak thei a. Kan kut chhuak te hi a tlo hle bawk. Kum tin rawng hnawih a i buaina thin kha han pumpelh ve teh le. Aizawl pawn lam khawi hmun pawh kan pan thei a, a hmuna awm chelh kan nih avangin engtik lai pawhin dawr theih reng kan ni e. Stainless steel hmangin step structure, stair railing, fencing, gate, grill, khuang bawm, rack chi hrang hrang leh motor body thlengin kan chei thei e. Min rawn pan ve rawh le. Kiki Stainless Steel, Mission Veng, Khamphei, Kulikawn Road, Phone, 943635 4786 986291 4197 0389 231 3472. Khaniga chuan serh leh sang khauh tak atangin Illuminati hi Freemasonic class thleng degree sang pahnih duh ang thar a. The Illuminatus Major emaw, Scottish Novice degree leh The Illuminatus Dirigents emaw, Scottish Knight degree tia hriat chu. Serh leh sang khauh tak kan tih hi hotu chungnung zawk tute nge tih hriat loh atanga rorelna thuchhuak zawmna hi ni deuh mai a. Tin, anni ho hi Templar mythos atanga Freemasonry zawng zawng neitute an ni. He Freemasonry hi Knight Templar thla zi ding a ni a, thawnthu tha tak chu a ni a, mahse thu dik a ni hauh lo a ni. Hmasang thawnthu hlui lam zirna a nia. Thuneihna sang zawkah chuan i inpumpek chho a, chu chu pasal tha chawimawina chi khat a ni. Tin, hei hi kut themthiam atanga pasal tha nihna a ni satliah mai lo, thlarau thuneihna lama insuan kualna a ni zawk. Khaniga chuan Scottish degree pahnihte chu serh leh sang khauh tak atang chuan a la chhawng a, tih hmasawn chhoh zela an kalphung a telh ve a tum a ni. Tichuan a tawpa thil thleng ta chu Illuminati leh an Scottish Novice degree te hi serh leh sang khauh tak kalphungah chuan chhinchhiahna langsar tak a lo ni ta a ni. Helai hi Illuminati order hnuaia Freemasonic class thupui beh chhan, thih theihna leh chhung lama inenletna inthlak kualna hmun chu a ni. Pathian tluka biak tlak hotu chuan candidate chu darthlalang a pe a, tichuan tihian a hrilh a, Order chuan fiah taka hmuh theihna hi a pe che a, hei hi ti en nihna degree a ni. Ngaiteh, he darthlalang ami hi i hlim thla a ni e. Mahni inhriatna hi thil hmuh tlang theihna dawi darthlalang chu a ni a. Chumi kaltlang chuan midangte thlarau chu i zir thei dawn a ni. Midangte thinlung hneh theihna tur chu i thinlung atang a intan a ni. Chuvangin nangmah atangin tan rawh. Pawn lama i lan dan hi i nihna a ni tih hi chhungril takin i ring em? I hmel awm dan te hi zir fo thin la, nitin, darkar tinin. Ziarang thar i hmu chhuak fo ang a, heng hmaifang ziarang atang hian midangte chungchangah thutlukna siam dan i thiam dawn a ni. Mihring thinlung thu ruk loh hmuh tlang theih hi a lo mawi leh mak zia te, a lo mawi loh theih zia te pawh. Nosce te ipsum, know thyself. Illuminatus Major emaw Scottish Novice chhinchhiah rukna chu kut zungchal ding lam chuan thinlung lam kawkin kut zungchal vei lam chuan van lama thla khi a han kawk a ni. He chhinchhiahna hian he degree hi a pal tlang a ni tih leh he degree a bul tan mek te thla te hnuaia an inhmuh theih dan tur a entir a ni. Chu thil chu hetiang hian ziah a ni a, tu pawh Minerva sava mit hmanga hmu a, he thil bial thil phal em em mai ven himna hnuaia hnathawk thin chu a hmu ngei ang, tiin. He degree hmasa ber atanga a tawp ber thleng hian thuneitu tih hriat loh hotu thuhruk ten an thunun vek a ni. Tin, he thil hi Illuminati chungchang thu inhnialnaah te a rawn ir chhuak leh fo thin. Chutiang bawkin he ruka thununtu pawl te hian Mihring zawng zawng emaw, he rorelna bik hin thunun vek a ni. Hemi chungchang hi a bikin a hun lai chuan thupui lar tak a ni a, tin a hnu zelah te pawh. Thlarau khawvel leh tisa khawvel inkalpawhna rinna lamah pawh he a ruka thuneitute hi an awm ve bawk a. Tin, OTO, Ordo Templi Orientis ah pawh hemi chungchang hi chuang a ni. Tin, tu pawhin alchemy leh dawi thil chungchanga hriatna a lo nei a nih ngai chuan heng a ruka pawl din thin mite hi an ni ngei ang tih ngaihdan thukru a awm ve bawk a. Chuvangin a tir atang khan a phenah suangtuah thiam theih dan awm sa chu. Heng mite hian hriatna zar hrang hrang an nei atan hian nausen venna kuang chauh an hmang a ni thei. Eng kawng emaw tal pawhin dawi lam thil an ni nge ni loh tih hi ka man thiam chiah lo a ni. Illuminati ho Freemasonic class-a degree pariatna leh a tawpna ni bawk chu Deluminatus Dirigents emaw Scottish Knight tih a ni a. Hetah hian Adam Weishaupt-a kawihna tak tak chu a lo lang chhuak than dawn a ni. He degree thawnthu hlui chu bung hrang hrang beh chhan a ni a. Kum sangkhat zathum sawm palina hun laia Scotland-a Battle of Bannockburn-a a ni. Chutah chuan thlan thianghlim humhalh tu pawl, pasal tha hnawh chhuah tak te khan Robert the Bruce lam tanga indo an hmachhawn hun lai kha a ni a. Amaherawh chu he degree hnuaia Illuminatus mi thar te hnenah pasal tha dikna thurin lam keng kawh lovin. Weishaupt-a chuan he degree hi Freemasonic khualbuk lama thu la khawm tur enthlatu pawl inthlunzawm din lamah rilru a pe ta zawk a. Tin, an huhang chu Illuminati Order chhunga member lak luh belh nan a hmang ta a ni. Illuminatus Dirigent emaw Scottish Knight nihna in a ken tel chu Illuminati hnuaia Freemasonic degree enkawlna a mawhphurtu nih piah lamah Freemasonic khualbuk lam enthlakna ah mawhphurtu a ni a. Tin, he biala thutlukna siam thei chin te Illuminati zawm tura an rilru hneh theih te a ni. Illuminati te hian Freemasonry ah hian a ruka thuneitu niin a inngai a ni tih hi he degree dan bu ah pawh ziah a ni nghe nghe a. Candidate chu ti hian hrilh a ni a. He kawngkhar thianghlim kaltlangtu chu a hlim a ni. Kan zingah kan lo lawm a che. I hma kawngkhar, mifing leh mizaawm chauh luhna. Kan hawn ni hi malsawmin awm kumkhua rawh se. Hetah hian Pawl Thianghlim hriat ngai loh, hringfate tana bei tura inkungkaihna pawh then theih loha khuah khirh tawhte peng chu i hmu a ni. Chhung lam hmun serh chu veng turin i tlak a ni tih i tarlang duh a nih chuan i nun dan a lo zahawm zawk theih nan i thinlung chu a faiin a thianghlim tur a ni. I thlarau chu mei thianghlimin a kang bawk tur a ni. He degree chhinchhiahna hi X ruanga manga siam a ni a. Chu chuan Saint Andrew-a Cross a kawk a. Ani chu Scottish degree tan patron saint a ni. An password chu Jehovah tih a ni bawk. Serh leh sang khauh tak hnuaia lungawi tawh lo leh tlaran mek khualbuk hote enkawl chhunzawm turin Illuminati tan chuan hun remchang tha bik a inhawng a. He thil hi Illuminati order hlawhtlin theihna bulpui chu a ni. Khualbuk pakhatah member engzat nge an neih tih hi hmuh ka chak khawp mai a. A chhan chu khualbuk lama member thu nei zawk te chu an hui khawm niin a lang. Chung ho chu Lotsa member langsar bik te a ni a. Rorelna pawl pakhat niin heng khualbuk thu hriat te hi an mamawh a ni. A chhan chu khawi hmunah pawh Minerval biakin i siam a nih chuan Bul ṭanna turin a tlem berah member pangai maw paruk tal emaw a ni. Khaniga lam ṭang siam beihpui thlakna rah chhuah atan Freemason tam takin Illuminati chu an zawm ta a. Khaniga ṭanpuina in Freemason mimal tam tak leh khualbuk pumpui deuh thaw te chu Illuminati order ah chuan an lut thei ta a ni. Illuminati hian khauh takin tin zawn pakhat an nei a, chu chu finna sang zawk lama inhnamhnawih tak tak niin mimal nungchang tih hmasawnna lam te, khawtlang tih hmasawnna te, imizia tih hmasawnna te a ni. Germany-a Freemasonry grade sang tak te an buai chhoh tak tak lai vel chuan anmahni kalphung sang tak duhthlan tur an lo chhawp chhuak a. Kum 1782 khan Wilhelmsbad hmuna Intawhkhawmna chu order chuan a koh a. Masonic puipa te pawh he hun chhim hian an kal tha hle a. Illuminati chu Khaniga a ni tih aiawhtu an ni. Wilhelmsbad-a khawmpuiah hian danglamna thlentu thil pahnih a awm a. Chu chuan Illuminati lam tan zawngin bukna nei a ni. A hmasa zawk chu serh leh sang khauh tak mai. Puithuna chuan thlan thianghlim humhalhtu pawl pasaltha te hrinchhuah an nihna chu vantlang hriatah a hnawl sak a. Hemi avang hian order-ah chuan Khi lian tak a awm phah nghe nghe a ni. A pahnihna danglamna siamtu chu Johann Boda, German tawng lettu leh Hamburg Freemason-a Grand Lodge Deputy Grand Master ni bawk chuan Illuminati chu zawm a ni. Boda-a'n infiamna a luhchilh hun lai khan fing takin ama tan bial a insiam a ni mah zawk a. A awmzia takah chuan Boda kha chulai hmuna awm rual hian order chhungah milian leh thil ti thei innei tihna a ni ang. A chhan chu a ni hi heng khualbuk hrang hrang atang te leh a ruka pawl awmte atanga mi thil ti thei tak tak sawmkhawm theitu chu a ni. Ui mate tun Christmas chu pheikhawk tlawm si tha si ka duh e khawnge ka leng le. I maw ente MP shoe store an sawi kha ka rawh ka chhang inah hian an dawr awm e kite mi khi maw tlawm si tha si quality bawk si ka rawh ka lang. MP Shoe Store ah hian lo leng lut ve rawh le. Anni hian Mizoramah bungrua an la ve lo a, direct veka an chah luh a nih avangin a tlawm bik a. Naupang atanga puitling, hmeichhia leh mipa bun tur an kawl kim vek asin. MP Shoe Store, New Market, bawlhhlawh paihna bulah leh Israel Market. Pheikhawk tha leh chikim tlawm taka an zawrhna hmun. MP Shoe Store, bawlhhlawh paihna bul leh Israel Market, New Market. Rohapa musical instrument leh sound system tlawm takin kan zuar a, tin light leh sound system tlawm taka hawh tur kan nei reng bawk e. Biakin leh hall ah sound system installation kan tihsak thei a, acoustic treatment Singapore atanga zir chhuakin min thut chih reng bawk e. Zarkawt A21 Traffic Point bul Phone number 9612 159 365. Hello. A va mak e aw, ka phone battery thi leh tawh. Engtin nge ka chhungte ka biak thei ang? Ah! Ah! RC Mobi World atangin. Pu! Ka ti a. Phone ka leng chi tih kha. Ni maw kha, kha RC Mobi World atangin. Yes! Phone i lei dawn chuan RC Mobi World ah nge leng che aw. Cool! Eish! RC Mobi World ah hian handset, bar phone leh smart phone chikim kan kawl asin. Ramriak thinte tana hman chi battery tlo leh man tlawm a awm bawk. Mobile phone company hrang hrang kut chhuak kan kawl kim khawp asin. Redmi preferred partner kan ni a, hmun dang ai tlawmin kan pe thei bawk. Accessories chikim kan nei bawk. Mobile repairing pawh kan ti thei nghal bawk e. RC Mobi World Chanmari, RC Mobi World Bara Bazar Dawrpui, Phone. 2327776. MotoGP en thin te chuan khawvel huapa tyre tha leh rintlak ber chu kan hre mai awm e. Most valuable tyre brand hlanna a pakhatna hauh mek tu Michelin tyre ngei hi a ni. A quality chung chuan aia man tlawm, sik leh sa, kawng chhia leh tha, kawng huh, diak leh nala hman tur bik, a size te ber atanga lian ber thlengin kan nei reng e. World strongest tyre brand hlanna a pakhatna hauh mek tu Michelin tyre ngei hi a that bik zia hre turin i two wheeler eng chiah pawh khan han vuah ve ta che. Michelin chhul chhuak two compound technology 2CD tyre phei hi chu i duh thusam a ni leh zual ngei a. Tyre ral dan rual lo, a sir khi, inpuar hleih, kawng thil leh diak vanga buai, tubeless tyre ni si thep leh ringawt thin vanga i buai a nih chuan Michelin tyre ngei hi rawn hmang ve ta che. Kum nga chhung zet company warranty kan pe a, nuam tak chung sia him leh dam taka i lir thei i khalh thei hi Michelin duhthusam a ni. Pirelli, IRC, V-Rubber, Metzeler, Seat, Apollo leh a dangte pawh kan kawl reng a nia. Kan customer te nitrogen air kan free zel a, perek leh thil hriam rah vanga tyre pawp thin pumpelh nan tyre sealant hi rawn hmang ve ta che. Mizoram tana Michelin distributor awm chhun, Zorin Auto Centre, Tuikual, Vaivakawn Road ah hian rawn leng lut ve rawh le. Lunglei Bazar veng, Kikawnah branch showroom kan hawng thar bawk e. Boda an lak lu atanga rei lo te ah chuan Khaniga leh Uishapa te chuan an hna chhun tan ta a. Chu chu Illuminati Mysteries class atana degree hnuhnung ber tur a ni ang. Degree pakuana ringtu hmasa te Thu hriltu emaw puithiam tih niin sakhuana thianghlim zia ngaihruatna atang a ni a. Candidate te chu Lal Lukhum, Lal Tiang, Ngun Hnam, Rangkachak leh Puithiam thuam te a thlem an ni a. Candidate chu heng bungrua atang hian a duh ber thlang tur a ti ni. Puithiam thuam tih loh thil dang a thlang a nih chuan tihian hriat tir a ni a, Mi thianghlim lo pa, kal bo rawh, tiin. Puithiam thuam in ber a thlang a nih erawh chuan pakhat chu tihian a rawn au a, Chawimawiin awm ang che, nang mi zahawm, thlamuanna chu i kiangah awm rawh se, tiin. Holy Legion of Assistance. Puitu pawl thianghlim te chu au rualin, Ngai rawh u, he inpumkhatna thar atana Lalte leh puithiamte malsawmna nen malsawmin awm ang che. Ti enin awm la, tin thlamuang takin kal rawh, tiin. Presbyteria degree hian Pathian thu zirna dangdai tak a keng tel a. Vaisapa zirtirna te a chuang bawk a, tin Khaniga zirtirna te pawh a tel a ni. Kha degree kha heng mi pahnihte zirtirna dah kawp a ni awm chhun a ni hial mai thei. Hei hian innawkna chu siam ve deuh bawk. John Jacques Rousseau-a'n mihring intluk tlan lohna ṭo bul chanchin a ti ti khawchang Adam Weishaupt-ah a chhan letna a ni deuh ber. A lehlamah chuan Rousseau hian mihringte hi dinhmun hniam tak aṭanga bul ṭan kan nihna tlangah min lawnpui a, tin mihringte chu an nitin mamawhte salan tang a ni ti. Weishaupt ve thung chuan tlangpang lehlamah min hruai thlain kan mamawhte kan dah ṭhat hian kan zalenna tluantling chu kan nei thei dawn a ni tiin min kawhhmuh ve bawk a. Degree sawmna, Princeps emaw Regent tih hi Weishaupt-a khawtlang hmuh dan sawi ho na a ni a. Hemi chinah hi chuan candidate hi inpekna sang tak leh thlabi report lakkhawma phut lamah chuan a intu lut tawh a, report te chu ngawrh takin an en dik a. Tichuan Regent anga lak luh a nih hunah chuan heng mawhphurhna zawng zawng atang hian thlah zalanin a awm thin. Tin, ama chungchanga roreltuin a lehkha lakkhawm zawng zawng te chu heti chinah hi chuan candidate hnenah an pe kir leh a ni. Ngaihtuahna chuan ani chu he kalphungah hian nghet taka thlun beh a nih tawh vangin Order-a member rinawm tak ni turin intiamkamna ang hi a mamawh tawh lo ni. He degree inthawina ah hian candidate hmaah chuan ruhro leh lal lukhum chhawp a ni a. Ruhro chu lal ruhro a ni emaw, mi ropui a ni emaw, kut dawh a ni emaw, an zavai hian thihna ah chuan ang khat vek an ni tih zirtir tumna a ni. Mi thar chu sal tan hmun a awm loh thu an hrilh a, tin, sal dinhmuna thlung bettu khai diat lak atanga Zalena tluantling a duh tak tak a ni tih chu a puan chhuah ngai bawk a. Candidate chu amah phuartu lak atanga chhuah Zalena a awm chinah chuan pindan pakhat a lut a, tah chuan Beram pu tiang a zir chiang leh thin a ni. Chumi ina entir chu Midangte zalenna kawnga hruaitu ni turin mawhphurhna hlan a ni. Zalenna entirtu Roman lukhum a dawng a. Hmanlai Rome mite hun lai khan salte chu an hotuten an lo chhuah zalen tawh thin a. Hemi zual zui hi ni ber e. A hmada lukhum awm zalenna entirtu Rome lukhum hi thlak thleng duh tur khawpin Rilru a pu tur a ni lo tih hriattir na a ni. Hetih hun lai vel hian Khaniga chuan Weishaupt hi Illuminati zirtirna kaltlanga zalenna thu a hrilh avang hian mi verther, mi tha anga lan tum niin a hmu a. Hetiang a nih lai hian Khaniga chu order chhungah hian a zirtirna te tih hmasawn tir erawh a rem tih sak lo thung. A tawp a tawpah chuan Khaniga leh Weishaupt te hi a intithiam lo ta a. Tin, chumi avang chuan Docetis inthawina leh Philosophy degree te chu zawh a ni ta ngai lo a ni. Degree 11na Docetis hi Greater Mysteries ah chuan a hmasa ber a ni a. Roman Catholic Kohhran mithmuhah phei chuan kawng bo nasa tak a ni. Docetis te hian Isua Krista taksa kha mihring sak ruang ni lovin hlimthla mai a ni thei an ti a. Chutiang chu a nih loh vek pawhin a tak ngei niin van lam chhuak a ni tih hi an rin dan a ni. Chuvangin a tawrhna te kha hmu thei chauh kan ni an ti a. Docetis degree ah chiah hian thil chu a ngaihnawm chho tan tak tak a. Khaniga leh Weisap te indawrna bik han sawi ta ila, mipui sakhua siam a tul chhan te an sawi a. Tin, he thil hi a nih takah chuan Pathian hi a awm ngei a ni tih leh thlarau thi thei lote finfiah a nem ngheh an tum a ni. Chu chu a chhia tha hriatna leh a khawvel zawnga tehna nen tih an tum a ni ber e. Ka rin dan chuan he degree hi Uaisapa chanchin ziahna bu leh kum 1780 kuma a nupuiin a boral san tak avanga vanduaina lo thleng ta nen inkungkaihna a nei ngeiin ka ring a. Ani hian thihna hi chu nunna sang zawk leh Thil thlir dan bung thar kaina a ni tiin a sawi thin. Chuvangin a tawpah chuan thih hnu lam ram ang chi thenkhatah chuan mitthi tawh leh he lei minungte ram chhuahsan tawh te hian anmahni hma lo fam tawh te va biak pawh theihna an nei a ni maithei. Engpawh chu nise Docetis degree hian mihring ten piang a dam tawh zawng zawng te kan hre reng ang hian Pathian chuan mihring a hre ve lo tih ngaihdan chungchang sawi hona a awm a. Tin, Pathian hian kan taksa leh hriatna ang hi a nei ve hek lo. Amaherawh chu van rilru leh hriatna lam a ni zawk mah. Thahrui eng emaw chen thil tih te chu amah chauhin a hmu thei a, chuvangin Pathian hian kan nuna thil thleng te hi a hria a ni. Docetis degree a ziak te chu thu huai tak hmangin ti hian tlipna siam a ni a. Pathian chu mihringah kan chantir a, tin chatuan chu tawp chin neiin kan siam a ni, tiin. Helaiah tak hian thil mak ropui zawk te chu an lo tla zep a. Hmasang hun laia thil mak chanchin ang kha. A chhan chu he khua nu rel sakhua hi khawtlang thunun tum tlat tu ram khat Pathian in el thin te nen hi chuan a kal dun thei dawn lo a ni. Chuvangin khua nu rel sakhua zirtirna leh rawngbawlna a ruka kalpui tur chu thil mak zingah tel ve ta a ni. Hei hi kan thil sawi nghah chhanna ber chu a ni. Hmasang thil mak zirna run. Hetiang ruangam hian an lang chhuak chiah lo a, hmasang hnam changkang chanchin hlui te chuan hetiang ngaihdan hi an nei ve chiah lo. Illuminati degree hnuhnung ber chu Philosophy degree a ni a, bul tana degree te ang bawkin inthawina tawpna nei lo a ni. Thupui hmasa lama mamawhte khuahkhirhna hmanga mihringte zalen tura siam tharna chu miin khawvel hi zau zawkin a thlir tur a ni tih nen hian a insuihzawm tlat a. Mihring hian sual avang chauhin dik chu a hria a, anmahni mimal hmuh dan ang zelin a tha leh a chhia an hmu a ni. Tin, heng kalphung hi chiang zawka hrethiam tak tak tur chuan miin pawn lam atanga thlirna a nei a ngai a, thil tih thlentu leh a nghawng hmu fiah thei turin. Tin, he thlirna tlang atang hi chuan thil tha pawh thil tha lo a lo ni thei a, thil dik lo nia kan hriat kha a dik zawk pawh a lo ni daih thei a ni. Helaiah hian Illuminati Order inkaihhruaina kalphungin lan chhuah tir an tum chu an rorel inkaihhruaina siam thar lehna chu a famkim tawh tih hi ni. Hmasang chanchin hlui zirna zau taka pho langtu, a bikin zirtirna pahnih, mipuite inlaichinna leh hringfate hmasawnna te chu a laimu ber. Pek Hluia Enterprise, Falkland, Aizawl-ah hian insakna bungrua, rod, cement chi hrang hrang, AAC block, brick, balu leh cover block thlengin engtik lai pawhin kan kawl reng e. Kan bungrua te hi quality tha vek an ni a. Rod hi Kolkata atanga direct a la kan nih avangin hmun dang aiin kan pe tlawm thei bawk. Rod buk dik tak standard in kan pe a. Tin a piece ang pawhin kan pe thei a ni. Home deliver kan ti thei a, tin thingtlang lam leh mahni motor a la duh tan pawh hmun zau nuam tak kan nei avangin parking ah buaina tur a awm lo. Traffic jam in min ti buai ve lo a ni. I in leh lo tha tak kum tam tak daih din turin bungraw quality tha hi lo hmang ve ta che. Sumfai ken remchang loh pawn ATM card hmangin dawr theih reng kan ni e. Pek Hlui Enterprise, Falkland, Aizawl, Contact, 8974347706, 7005945040. Program, Enge ni mawi a, mi koh vak vak a. Kan septic tank hi a khat reng mai, a paih nan sum kan seng hnem lutuk tawh, engtin nge ka tih dawn ka hmang ang a ni, ko rau. Keini chu maw kan septic tank hi a khat ve thei hleinem. Ngatinge nui? Hei phai duak stool dissolution kan tia maw, hei hi lo va hmang ve ula, in septic tank pawh kha a phai duak duak mai dawn lo. A va lawmawm dawn ve. Septic tank khatah khan harsatna i tawk thin a nih chuan stool dissolution hi lo hmang chhin ta che. A khurpuiah leih kher a ngai lova, commode-ah leih luh mai tur a ni. Darkar thum hnuah a rimchhia a ti reh nghal a. Thla hnih chhungin ek a ei ral ang a, kum hnih chhungin a thar lam a ei ral thei bawk. Han hmang chhin ve teh le. Stool dissolution hrechiang duh leh lei duh tan phone 9862 239 822 70052 26119. Backhoe loader chhuak thar Bull India Private Limited chuan Mizoram a rawn thleng ve ta. Bull hi hna hrang hranga hman theih tura siam niin fitting chi hrang hrang mamawh dana vuah theih tura duan a ni. Tin, tunah hian North East tan bik a model HD 96 leh HD 76 special discount pek mek a ni bawk. A engine leh part hrang hrangah company tha tak tak vek hman a ni. After sale service tha tak mai bakah parts lamah harsatna a awm lo. Han bel chiang ve chhin teh le. Hrechiang duh tan dawr thei leh zawhfiah thei reng kan ni e. ENS Enterprise, Ngaizel, Meripa Farm, Kulikawn, Aizawl, Mizoram. Email, ensenterprise aizawl at the rate gmail dot com Contact, 7005 731 861 leh 7005 204 702. Jaffa Archo! Jaffa Archo! Ka pu nga ti ngei au vak vak a. I pu ka ni lo. Jaffa Archo ka pe lawm. Lo kal ta che, lo en teh, ka ar that zia hi. Jaffa Archo ka pe a, en ta che heng te hi ni 28 chauh a nia. Jaffa Archo e chu a hranpa vitamin pek a ngai tawh lo. An chhang duh sin, kg thum a pel tawh. A tha ni kha, enge a thatna dang leh ka pu? I pu ka ni tei vet lo, a thatna dang leh maw? Ar tan nutrition in balance tur leh pai tawih awlsam, protein a pai tam alawm, a tha lutuk. Jaffa ar chaw e chu vul rei zawng in ang rengah an buk a rit hma bik a, thla khat leh chanve an hralh thei dei lawm, en ta che heng te hi ni 15 chaw lawm, an hmul te hi a khat phur a, puah te hi nuam bik asin. A sat tu te tan pawh thau chhia paih tur a tlem a, a hlawk em em a ni. Jaffa ar chaw e chu ar an fai a, ar in a rim chhe lo bik bakah arsa hmel a mawi bik a, a hang tui bik bawk. Jaffa ar note original chu vaccine pek sa an ni a. Original chauh zawrhna hmunpui kan ni e. Quality Feeds, Hunthar Veng, Company Peng, KC Challianmuaia Building. Jaffa ar chaw ei arsa a tui bik. An ni. Charles Theodore-a'n ti enna ang chi a tih nep hun lai te, Kohhranin zirna te a thunun lai leh a paih then hun lai te ngaihtuah chuan he thupuiah hian Wishap leh Bavaria te thang khaw ka hriat thei a ni. He thulaimu chhungah hian Illuminati din tura Wishap a phurna kan hmu thei a. Chu bakah order-in a pek sakhua leh rorel kaihhruaina hrilhfiahna te chu A nihna takah chuan thil thuhmun an ni. Uishapan ama zirtirna hmanga chhanna pek a tum chu midangte nen a inzawm lo hle a. Tin, hei hi Illuminati hlawhchham chhan lian ber pakhat a ni. Chhan lian tak a awm a, mi pakhat chuan ama mimal buaina te chu a ching fel a. Tin, ama duhthusam ram suangtuahna te chu a tak a ni tih puan chhuah tumin a bei a ni. Uishap kha mi tum ruh tak a ni a, A chang chuan khawngaihna nei lo leh zep nei lo tak a nih chang te pawh awm fo mai. Hruaitu tha ber a ni hauh lo. A chhan chu order chhungah leh midang nen a inbei fo mai a. Chuvangin midang a thawhpui hnai vai tak tak te nena thutlukna thuhmun siam hi a thiam lo lam tak a ni. Kum 1784 khan Illuminati chu a keh darh tan ta a. Khaniga chu order atang chuan a bang a. Chu chuan hnungtawlhna lian tham tak a thlen a ni. Khami kum vek khan Illuminati hmelma te zinga thil ti thei ber chu a rawn lar chhuak ta a. Chu chu Bavaria Elector Charles Theodore a ni. Jesuit te khan an dinhmun hlo tawh mah sela, ani hian Jesuit ho chu an awmna ngaiah a hung leh a ni. Chuvangin a ni takah chuan Bavaria tih enna rawn luh tan mek lai khan puihna an dawn thin te chu laksak an ni ta a ni. Kum 1784 atanga 1787 chhung khan Charles Theodore hian thuchhuah eng emaw zat a siam a. Chu chuan Bavaria Secret Society zawng zawng khapin a tawpah phei chuan tihhlum theihna hial dan a zam a ni. Hetiang hian. Secret Society mi leh sa cham bang te atanga do dalna ang chi reng reng chu a ti tawp zel dawn a ni. A tawpah chuan a rilru chu Illuminati lamah sawr bing a, a bik takin Ingolstadt University-a Professor a nihna hlauh ta, Weishaupt lamah chuan. Tin, Bavaria atang chuan an hnawt chhuak ta nge nge a ni. He order hun tawp lama thil thleng te chu engti kawng emaw tak hian a thim riau mai a. A chhan chu tichuan a tawp ta a tih tarlanna ziak a vawn that kan nei si lo ni. Hetiang pawl chi reng reng hi chu hlawhchham tura ruat an ni a, an hnathawh leh chet chhuahna Illuminati te hlawhchhamna ka hmu a. Hetih hun lai hian an kalpui rei thei tawh dawn lo a ni tih pawh an hria a ni. Kan hriat theih chin a an thil tih hnuhnung ber chu kum 1788 daih tawh khan a ni a. Illuminati hi a zavaiin a ral tawh a ni tih hi sawifiah kher pawh a ngaiawm lo ve. Thawm lian tak a siam lem lo va, a tawp lamah phei kha chuan a ri feih feih chauh a. Central Germany ah khan zawi tein a ral riai riai tawp mai a ni. Weishaupt-a pawh khan He pawl lawng kartu nihna pawh kha a chhunzawm thei tawh lo va. Weishaupt-a chu ram pawna hnawh chhuah a ni tak bawk si ah chuan zial leh zu lam a tlan nasa hle niin an sawi nghe nghe a. Thlatin chhawmdawlna hmuna chungin sum leh paia tla chhia a, chu chuan historian te rilruah pawisa khelh ngawla vei a nih rinna tu a ni. Weishaupt hian a dam chhung hun leh nite chu kum 1830 a a boral thleng khan Gotha khuaah a hmang ral a ni. Khawvela Illuminati chanchin zirna lama hmahruaitu tam zawkte chuan Order chu kum 18 a tawh lamah khan a thang ral tawh ngei a ni tih hi finfiahna an hmu chhuak a. Vawiin ni thleng pawh hian mi thenkhat chuan Illuminati hi la kal reng a, lang lo lamah sawrkar te, khawvel thu leh hla te, banking kalphungah te leh kan nitin nuna thil hrang hrang te hi a la thunun reng an inring a ni. Illuminati hlawhtlinna ropui ber nia lang ta chu vawiin ni thleng hian khawvelin anmahni chungchang a la sawi reng a ni tih hi ni awm e. In unauna eng emaw chu a awm ngei a ni tih ka chiang a, Paul eng emaw miin Illuminati tlukpui an tih tur ang, OTO ang chi te, emaw pawl dang dang, Fraternitas Aeterni a awm tih te pawh ka chiang a, an ni hi pawl dang miin Illuminati a ni tia an sawi mai tur ang chi kha a ni a, mahse kei chu an zavai hian chawhpawlh vek an tum a ni tiin ka sawi mai thin. Templars atanga Knights of Malta thlengin, Juda atangin Jesu tho atanga Illuminati ang chi reng reng kha an chhun fin vek a ni. Heng thil te hi kan pawlhkhawm vek tur a ni lo a ni tih hi hriatna ka nei bawk. Ka ngaihdan chuan Illuminati hi a awm a nih ngai chuan Illuminati chanchin thu dik tak kan hriat a tul a ni. Tichuan chuta tang chuan miten, E, heti zawng chauh hi maw lo ni? tih ang zawngin an hmu thei ang. Khatih hun lai khan Illuminati lama tang ve thung chuan duhthusam zirtirna kha a theh darh meuh mai a, chhunzawm a ni bawk a. Tin, kha suangtuahna kha a awm reng a, khawvel pumpui inzar zawmna lam te leh New World Order te kha vawiin leh huna thil rawn inlum let chhuakah te hian a awm zel a ni. Ka sawi tum chu thil tam tak United Nations emaw NATO te hi Adam Weishaupt a tuhrah 2 khat kan ti thei ang. Chutiang chu thil awmzia a ni a ti thei ang chu. A chhan chu a suangtuahna ah chuan tin ram pakhat thlirna kalsanna lam nen khawvel inzar zawmna ah hian hlauhawm a awm thei a, a chhan chu thil tih theihna pumhlum hnuaia kun hi i ngaina lo mai thei a ni. Tichuan ngun leh chik taka thil thlir thin te viltu tur kan nei lo ang. Anni ho kha zalenna, mipui sawrkar, ngaihtuahna zalen, thiangzau khawvel leh a hmei a pa intluktlanna lam aiawha ding te a ni a. Chuvangin tunlai khawvel changkanna ah hian nghawng a nei tlat mai ni. Khang te kha hmanlai huna he pawlin hna thawh lai mi kha a ni tih hriang a, a tla chhia a. Tichuan fimkhur tawk loh avangin a tawpna chu a hmachhawn a ngai ta a ni. Amaherawh chu danglam bikna riau huhang a nei zel thei tlat mai a. Kum 120 a tir lamah khan thenkhat chuan an pawl thil tumte sawifiah nan an chhawm chho a. Tin, pawl thenkhatte pawhin an pawl chhungkua lalna indawt mumal tak an neih theih nan an hming hi an lo haw ve bawk a ni. A chhan ni a lang chu ama pualin danglam bikna riau huhang kha a nei tlat a, chu chu member him nan a hmang thin a ni. Ni e, ama tawkah la nung reng a, a chhan chu mi tam takin Illumina te hi a la awm an ring a, anni ho ah chuan a taka awm ngei an ni. Ka zir bingna a ka hmuh chhuah te atang chuan ka ring ve lem lo. Mi tam tak chuan mak an ti hle a, tin he rin thu leh suangtuahna hrilhfiahna lama inhnam hnawih. Mi tam takte chuan a chiangah an ngai a. Ethan Go Mobile chuan kan dan pangngaiin heng mobile brand hrang hrang Samsung, Oppo, Vivo leh a dangte online a chah buai kher ngai lovin online rate ang chiahin kan pe chhuak char char a, temper leh cover kan free vek. Authorized dealer kan nih angin warranty felfai tak kan kalpui a, kan dawr hmingin hardware leh software repairing changtlung tak kan kalpui bawk e. Realme preferred partner kan nei a, Realme phone model hrang hrang kan neih bakah warranty mumal takin kan pe bawk a ni. Mi tam zawkin smart TV leh a kaihhnawih dangte kan neih theih nan Ethan Smart Electronics dawr kan hawng thar a, tunlai company thang duang tak Xiaomi product chi hrang hrang, Mi Smart TV, Mi Air Purifier, Xiaomi Mobiles, Mi Suitcase, Mi Sound Bar, Mi Drone, Mi Home Security Wi-Fi Camera, Mi Air Conditioner te kan kawl bawk a, brand dang Smart TV man chan ve pawh tling lo khan Mi Smart TV tlawm si tha si rawn lei rawh le. I inchhir lovang, Service Centre changtlung tak a awm bawk a, Smart TV min dawrtu te tan dawr dang aia tlawmin stabilizer kan pe tel thei e. Electronics gadgets lar leh rintlak Syska leh Zu company ah te hian authorized dealer kan ni a, Karaoke player, Bluetooth speaker, headphone leh a dangah te hian 6 months replacement warranty kan pe thei e. Kan location a that avangin parking ah buaina a awm lo ve. Ethan Smart Electronics, a part of Ethan Go Mobile, Ramhlun North, Lalthankhuma Building, near Dental Delight. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Team Race Industry Vaivakawn Aizawl, In, Office, Hotel, dawr biakin leh hall chhung mawi takin an siam thei a, wiring, kitchen cabinet, partition leh chhuat phah te pawh an siam sak thei che. Ceiling a hman tur leh green ply ah te company nena inthlun zawm a ni a. Inchhung chei danglam i ngaihtuah nih chuan Team Race Industry hi ngaihtuah chhuak ang che. Aizawl chhungah free delivery an ti thei a, a hmuna dawr duh tan parking ah harsatna awm lo. Team Race Industry, Vaivakawn Aizawl, Contact, 9862 311 533, 9366 332 030. Vala Steel and Aluminium Works, Mission Veng Bazar Aizawl ah hian stainless steel leh steel pangaiin gate railing, grill leh thil chi hrang hrang kan siam thei reng a, kan kut chhuak thenkhat kan han tarlang ange. Roof tiles pawh kan siam thei reng a, Kohhran leh pawl tan a bik taka tlawmin kan tihsak thei bawk e. Aluminium frame lam pawh a ngai rengin kan la siam thiam reng a, duh leh mamawh tan pan leh koh theih reng kan ni e. Vala Steel and Aluminium Works, Mission Veng Bazar, Aizawl. Contact, 9436384274, 9774438016, 9436381306. Emmanuel Electronics Centre, Bawngkawn chuan mitin te ban phak turin TV branded tlawm tak takin i tan kan rawn chhawp chhuak leh ta e. Heng LED, LCD company hrang hrang, Sony, Samsung, Panasonic, Micromax, LG, MI, TCL, VU, Mitashi leh Ekai te hi tlawm tak takin kan nei reng e. Mi rinawmte hnenah installment in kan pe leh ta chur chur bawk. I TV hlui kha i thlak duh a nih chuan a chhiah danna zirin kan lo thleng sak dawn che nia. TV i lei a, servicing ah i buai thin tiraw? I buai ngai miah loin servicing kan lo tih sak bawk ang che. Electronics thil eng pawh kan khawih thei vek e. Kan hnenah TV i lei chuan a thlawnin pen drive 8GB kan lo pe ang che. Kan customer te tih lawm hi kan thupui ber a ni. Emmanuel Electronics Centre, Bawngkawn Durtlang Road, Greenwood Hospital chhak, Phone number, 94854 92736, 94361 96216. A lian takah chuan hriat theih chinah a finfiahna pawh a awm lo a nih mek laiin Illuminati hi pawl niin a ruk a awm pawl niin khawvela thil tha lo zawng zawng neitu a ni tawh mai. Illuminati chungchangah hian talk show chhiar chen loh ka nei tawh a, ka radio show rawn call a, Illuminati mi nia inchhal te leh Illuminati thila tawn hriat nei tawh te an awm nual a ni. Tichuan ka lu thin pah chuan Illuminati chu kum engemaw zat kal ta ah khan a ke darh tawh tih hi lo hre ve em tiin ka hrilh thin. Secret Society peng tam tak a chhuak a ni in ti a, ti hian ka ngaihtuah deuh mai mai. Ni e, peng eng engemaw chuan. Anmahni kawng theuh zawin an kal pawh a ni maithei a. Mahse ka ngaihdanah chuan tunah tak hian Illuminati chungchang sawi hi chuan ramhuai chi khat hlauhawm lo leh hralh tla taka lo chang ta ni berin a lang. Thenkhat chuan secret society pakhat Illuminati tih a koh chu a awm a ni tih ngaihdan hi an awi tak tak a, chu chu vawiin thleng pawh hian thu nei tur a ni a. Khawvel pum huap pawl lian tak te leh khawvel pum huap anga khawvel enkawl a ni dan thunun tur a ni. Hei hi chu chiang takin thu awmze nei lo a ni a, amaherawh chu a phak tawkah chuan a ngaihnawm ve viau a. Thu dik leh thu phuahchawp inkar hi thliar fimkhur kan ngai a ni. Chutiang kan tih theih dan chu original document te chu zirin a ni a. Tin, hemi chungchangah hian thil tam tak tih tur a la awm a. Illuminati hian thu ziak dah thatna hmun hausa tak min hmuchhia vangin kan lawm hle a. Kum kha leh chen chhung khan tam tham tak bo thlau mah se la, keini historian te en dik tur leh mipuite hriat phak tura tih chhuah tur atana hman theih thil tam tak a la awm a ni. Engtin nge pawl sual tak mai khawvel lawp bet tlat tu an awm tih hi a tak ang maia in chantir theih le? Ti hian ka ngaihtuah a, a bikin mihring tu emaw an rinna kalphung lama kalna ve thin tak an nih vangin an chanpual te a taka chantir a nih theih nan thil engemaw chu an ban zung zung ang. Chutiang zelin mi thenkhat hlawkna leh a punna lam engemaw teltu an awm a ni maithei ni. Hei chu sumdawnna thil a mi bumna mai a ni a, a bikin entertainment sumdawnna khawvel a mite ngat phei chuan he thil hi hralh tlak a ni tiin hria an lo ban chat a ni. Illuminati chungchanga thil awihawm lo em em mai te zinga mi chu England lalnu hi Lai King thisen dawt a ni ti hi ni. Khawvel hi awp ben tum. Khawvela sorkar zawng zawng hi nihliap pakhat hnuai an awm vek a ni. US dollar bill te, mit, mit rap awm tak leh triangle an tih ang vel te hi CIA tih atna hmanga mi rilru thununna te, Eng hmu thei chin piah lama rannung chi khata i ti chang thei. I hmu thei lo tihna ni chu a, tiraw? A tak tak a ni ang tiraw? Tunah chuan Illuminati a lo ni ta a, rel angin i lama rawn ri thla rum rum ang mai hian Illuminati! I hria em? Mi an sawi hian an chil te chu a per thawt thawt kher a ni. Illuminati! A buai zo nghal vek mai thin. Tichuan, Freemasonry! I sawi dang leh mite chu an buai zo leh vek a ni. An rilru ah Satan a lo lang nghal thin. Hail Satan! Hail Satan! Republican te, Hillary Clinton, mi zawng zawng chu lo kal khawm a, tichuan a inbei luai luai mai a, chu chu Illuminati chu a ni. Illuminati hi lawm em? Aih. Ka ngaihdan chuan Secret Society te chu kan zingah hun rei tak atan lo awm tawh a ni. Tih hi pawm turin mite an tawng chhuak duh lo. Thil tam takah an hnu hma lo hnutchhiah tawh a, rimawi atanga lehkha ziak te, i wallet han phawrh la, dollar bill khan en teh. A hnuah chuan enge awm? A chhinchhiahna kha Anuit Kaptis, Novus Ordo Seclorum tih te a ni ang. Heng thil te hi engtihna nge? Rorelna an lo mithla tawh thin chungchang a ni. Kan hnathawh te malsawm. Heng zawng zawng hi Illuminati thil vek a ni. A awm a, tin kan zingah hun rei tak chhung chu awm reng dawn a ni. A awm lo a ni. Vawiinah hian Illuminati hi a awm lo. Exist today. Hmasawnna eng pawh lo siam tawh mah se, tute nge an nih chiah tih kan finfiah theih chin chu a tua mahin an awi duh dawn lo tih hi a ni. A chhan chu an kawng zawh mekah hian an nghet tawh a ni. Suangtuahna rin thu hrilhfiahna te hi a thi duh si lo. Amaherawh chu he thu hi pholan a pawimawh si a ni. Mi tuemaw chu ti ena lo awm pha anih chuan hei hian Illuminati na tum ber hna chu a thawk zo a ni mai lo vem ni? Mihring ngaihtuahna chhung hriat theih kha in thinlung sualna te leh a phuartu zawng zawng atanga tih zalen te. Illuminati te chu ngaihdan in ṭawm mi thenkhat satliah zirna leh mihring thatna thlit fim hmanga khawvel siam that duhtu te an ni tih hi Khawvel hian a pawm dawn nge a pawm ngai dawn lo tih hi a pawimawh lo. A chhan chu he order thawnthuah hian zirlai ril tak a awm a, mi tuemaw thim zinga eng zawnga kawng laka peng bo loh chuan tienna chu a chang ngei dawn a ni. Tin, a tawpah chuan he khawvelah hian sualna leh thatna chuan chhan an nei tih a lang chiang tawh ang. Amaherawhchu, nang chu Pathian awmpuina chuan tha lamah a dah che vangin i lawm tawh ang.